Vawiina helai hmuna eirukna duh lo lo kal khawm zawng zawng te Centre of Indian Trade Union Mizoram State Committee a eng chi mai ka hmuh chu a. Ka hming chu Rafael Lalrinmawia a ni a, Secretary ka ni Trade Union ah hian. Aw le, kan hriat tawh angin Mizoram ah hian thalai rual leh mipui hian Kan ram chhanmaw bawk lian ber chu eiruk a ni tih kan hria a, khuarinah leh kalkhawmnaah pawh kan sawi tam ber a ni tih kan hre fo a ni. Hemi ni vang hianin dan bawhchhia mipui sum eirute hi mipui hian kan haw tak tak a nih chuan leh kan sawi leh duh pakhat chu kan politician te hian in haw tak tak a nih chuan in chhan tur a ni lo tih hi kan sawi duh a ni. Vawinia hian eirukna hi kan do a nih chuan hmeithai leh Pathiate zu fun hnih khat kan man sak te pawh zel kan khung a nih chuan mipui sum vai bel chhe te leh eirutute hi chu kan khung dawn lo a ni. Vantlang leh sawrkar duh lo ruihtheih thil zuar te hi veng chhung atanga kan hnawt chhuak a nih chuan Mipui sum ei rutute hi kan hnawt chhuak ve dawn lo mi? An ni tluk a Zoram mipui pawi sawina hi awm em mi tih hi keini Trade Union chuan kan sawi duh a ni. Chuvang chuan vawiin a lo kal khawm zawng zawng te hian eirukna hi a takin i do ang u, i do tak tak ang u, a kohhran ang pawn, yma ang pawn, political party ang pawn, Tlawmngai pawl ang pawh hianin a tak takin i do ang u tia kha kan han sawi duh a ni e, ka lawm e.